Tunlai khovel kan ti nek wangpo ni chong lem lovin India indo tak tura hanin bu sei ve me chuan China chu nem zot mai alom tun tum boina hian tunga thiam lo ti lam a in thil chiang em pakhat chu China hian indo tak chu azuam lo ani ti hi ni India hi angam lo chu ani mi lo ma se indo me chu a chaw lo ani India mi pui tan rol zia lo lang chuaka an economy ta chale zual tur te ngai tuin aral thum le si pai nga eng ang ma se indo hlok lo zia an hria ni ber mai chu mai ba ka an tu chung boruak an thlir thina kumsum sari don lai communist sarkar noya ningoi ngoin tam to lutuka lal chu thle ma se aro rel rei lutuk chuan mi puin din chen nei mai thin tin dictator ro rel na reng khoiram mi pui mai in noman tingai lo tuna po hian an president du lo tu engzat tak to angbo an soi fo thin angin China hian thipui leng wanga an ming chiat za zelatan hetiang hian boruak siam kol vel mai hi ang tariu maya Indian en inkara phei hi chuan an du ai an kal thui lek hial jok ta veang voi khat ron pong por le lek se chuan silaya ring hal mai dona China po tuna chuan ai ngai tu angun atul to dona ni achan chu India Defense Ministry in firing order a pek hi asu to mai lawang mishing te hian kan mishing pui te chunga thu nei tu ni le lal ni anom sataka khosakhi kan thlak hlel ber ni theu mai ome heng zong hi China ram hroi tu te point an thlak hlel ber ni ve thova indo hi chuak ta se an tlom ani vai chuan tunan sarkar ministry zong khi thia dar vek emo angai dona sarkar kal phung thleng khian adang lam vek mai dona ni hei phei chuan tlom khel lo point thil thleng thei reng ani an du le thlak hlel ber chu lalna le thu ne na ni ve tho South China Sea po hian an tolkil le mai hirin ta viau mai Vietnam in dowa khan America tom ti chu phat rual ani lova ma se khami tumpo khan China nen direct taka imbe ni jok se chuan adana dangang chu ba ka tun hi kumsang sa ko som sari ani to lova kumsang ni som ni ani to ni America la chuan president an nei to zonga la ro rum ber mai ani lai lo ni fu kher bok nen China hian an ro zui ngam reng rin omlo Pakistan, North Korea, China, hengram pathum tang rual te hian NATO ram somni pahni ba ka khovel ram zong deu tho han ma chon chu atina tin chi zia zang ani love North Korea point South Korea la ka si pai chakna mana tum chu thul fel der to a anni po hian lal nun rong Kim Jong Un a farnuin South Korea vong na thu a han chak chuak ve piet takna a South Korea lamin an hlo zia an han lan ti re meu chuan ngoi mai lo chu ti turan nei lo Indo tak ta se an hne don teu mai si lova an chung kolar shot na khi ato pha dai dona chu ber chu an hlo ani phubalak na nin tak balun zakwa jet mangin South Korea soi chiat na le North Korea fakna thu chu South Korea lama an thon phei ve thung don ani engtin tak han soi chia in va in fak don chu ni mo soi turan hre ve le thawang mihing te hian soi sel tur ngor kan zon chuan soi tur thei zel mai nia Pakistan po ram le shula damdoi in le thisente lakhomin in bo sai viau ma se North Korea aya din mun zia shret chawania indo tak chu tun din hunan tlin lo na sa ang an ho tu pa mang angin Arab rama te kuta do kwala atopa China in sum tlemin lam tanga asiama tikhon an du huna tal chole har sa tak din huna an ding don ani China hian engram ma thonin pui ngai lo Pakistan hi India laka eng tiklai ma lung oi ngai lo an nia India army tinen hi chuan anin kap zeu reng don ani USA lam ve thunga heti lai hian USA lama ve thung chuan corona hripui leng kara Donald Trump chuan ni somni khan tulsa khopuya party khom puilian rally chu a huai khot zota a campaign huai khot tu te be se angin chim tu an tam talo hetia rally huai khot ani don tak khan Democratic Party rui chil por thenkhat chuan boina siam tum nge ang deuin police lam ngai thatlo na tok velin thuan than kol tir vela thenkhat la in hemiden chen hian corona hripui the dar tum mang te khan thuan lo titlang thang bok nen mi pui tam jok chun tim ta ni na lang ma se Fox News clear to tamber ni ro thleng ve thunga USA TV News channel clear to tamber ni na a han hau phathuak thuak ani tama thu soile che vel hi mi noi som sari chuang nan thlir ani kumzabi som bakon an hulama hian
Donald Trump tu ka pathian hming soingun America president an la om lo hi alang thudik le tha ania ria chu atitlang hroi zel maya patil toile mong ko hur ho vote chu a it lo na samai president tang hian kalo thata ni poin na tho tur ka nga lutuk ati sam et mai hetiang khopa Christian te thawang ho tu ni si hi Christian zinga ngat bo mihring zia le politics tuinu wang hrim hrima du lo tu na ku ve tul tho mai atlang pui thoin ramdang mi Trump du lo tu te chu US pem lu tum ho ani tlang pui immigration policy kal pui dan kho an Trump pui thelo ni ber mai mani ram phatsana miram changkang to zar zo tuma pem lu hi thil za thlak ang reng takania ram kan nei chuan hriom deuh ma se mani rama nge kan cheng tur ani miram harsana tam tak pal tlang lo ding chuak ta te zar zo tuma phet ai chuan mani ram nge hi thang thar te tan kan chei bol zok nge tur ani America ram hi hetinga ram hausani tur hian an pi le puten hriom tam tak an tur chuak to ti hria ta tha thorim na chau lo chuan din chuna reng om si lo Ola ka video te enam ro thil sak thin tu te zong chunga lom thu ka soya tin ka video hi mi ro like mo share sak turin ka ngen che a chuan ka channel hi ro subscribe pe lo ni chuan a hoi subscribe button khu no me sak ve don nia chumi zo a share chi a notification bell kai met ale ke wanga chuan ka video thara piang te mai lovin i lo en thin don nia ka lo me